ma mi khi Tiau lui khi ta champhai le bar ari dilin kar taron luang thazel kha ni a ti chuan he lampang hi Chhimtuipui lui ani a ti hian helai hian an infinna tian an luang thla ta zel ani ti chuan ku ta khuan ti chuan helai mun hi tun ma kan pi le pu ta chuan fur ruột túi tầm lai túi lên vàng lai chuan in su hi sâu bul me sáng takin phuan chawa chu an en thina khual jin te hian chu mi khual jin en chu thenin kalan do thenin la en an kham lowa chu wang chuan in tun ma mi zo thon tu chuan nu pa tuak sari anin thren to an ti na khan ni a ti chuan hello mama sai chhuah ti chuan in Saisih chhuah an tia Burma ne na kanin kalpo na tur kong kha heta tanga kilometer ni vel khu lampa khuan omani kong pui kha chumi chum Burma lama chuan in double lane in an lai chuak vek to a Mizorama lampang hi an la zo vel wat tu na malak mek ania lei do tur pakhat oma chu lei chu an do zo phei chuan in ain kalpo zong zung thei don ani helai atanga khon nai beri pang khuwa nia pang khuwa hi heta tang kilometer som vel motor kalania ti chuan pang khuwa te heng lai chevel he chuan Burma lampang hi an tlo poin an dor to khop me tu na chuan petrol te ang engemaw hi Burma petrol te an mang to zo ka bazar nan pok khi ta hakha an tia Burma khopui ve pakhat chuta chuan an kal na sa hle to in dam lo te po khilama kian medical check up nei in an chhona sa em to chu tiang vel chu ni helai project vel hi kan ti hlotlin zo chuan Mizoram chuan mason na satak kan nei anga heta tang hian motoring kan chhawin khi ta Thailand thleng motoring kan kal thei don ani alo nga hlel om to hle ni